Awle Meitei nula ho thusawi kha ka channel pakhat zawkah khan Khawlbawm channel tih pangngai zawkah khan ka ti chhuak a, ka tih chhuah atanga ka iloh te ah an thusawi English a subtitle awm thlap kha thlap kha min rawn thawn a. Ka video pakhat tih chhuah hmasa zawkah kha chuan an thusawi nia kan rin thar an sawi vel mai mai a. Tun tumah chuan nia kan rin ni lovin An thusawi tak taka kha English a subtitle a indah thlap a kha a awm a, chu chu tun tumah hian Mizo tawngin a theih dan danin ka rawn let dawn bawk a ni. Lo en ang hmiang. Khita sawi chu cheng ai maw cheng sawm emaw tal i thawhkhawm ve ngu eng emaw tal i ti ang ngu a ti a ni Kawkdum hanu khian maw. Chuan khilaiah hian 31 unit Arambai Tangle a lo awm a, an hel pawl hming te pawh a ni maithei. An hming an rawn tar lang thlap a tikhian aw khing vel khi a fein a inkawk thit thet a. Ti hian a sawi a ni, ah kan pawisa rawn khawn khawm hi chu tam lua a ni lo. Cheng sing hnih chu a ni a, tangkai taka inhman kan beisei a, a tlang hma lamah maw hma tawngah inawm hunah he kan silai mu leina tur eng nge ni ang hemi khami pawisa an thawh khawm hmanga kan silai mu leina hi kuki ho. Kah nan in hmang dawn a ni tih kan han hriat hian keimahni hian nuam kan ti a, kan thinlung hi hlim veng veng mai a ni. A ti ni, khami kuki ho an kahna tur an rawn thawh khawm ve a ni tih an han inhriat khan nuam an ti a ni chu. Chuan kan en zel ang, a tawng tuna ka sawi kha ka rawn sawi ta a ni maw? A inziak a dang leh hunah ka rawn sawi leh ang. Ka sawi rei ve. Chuan a next ah. He nu sawi hi a nui pah dawn a, enge sawi kan tih chuan in tana kan duh chu silai mu tam thei ang ber lei sak cheu a maw chuan kuki ho thah nana hman maw kuki ho in thah theihna tur atana silai mu tam thei ang ber lei sak cheu a pawisa rawn khawn cheu kan duh a ni a ti. Le aw hei chu englo ni don't include the one studying at Mizoram Mizoram in the photos aw hetah hian thlalak ah hian Mizoram lehkha zirlai kha chu a lang tel ve lo an tih nge mawni aw e aw a thusawi zawk a ni thusawi mipa khian Mizo Mizorama lehkha zirlai nu kha chu ti lang ve su a lo tih nih chu aw mipa khian Mizoram a tih chu Out there any more girls doing a PhD ah hmeichhe dang kan Mizorama PhD dang PhD ah ti mek ah hmeichhe dang an awm em a lo ti a pakhat khan maw chu tih lai chuan aw awm e an lo ti aw yes an lo ti thing khang vel kha a ni khang kha eng nge nen sawi tak chu a ni a ka hriat chak zawk tak sipai pa ho ina ka video pakhat a hnung a kan ti lang duh a eng nge sawi ang le ka ti hetianga in lo thawh hian kan tang tlang a ni a tih vel a ni ang ka tih lai velah kha an rawn ti tel lo a amaherawh chu an thusawi tlangpui chu khi kan leh race deuh pawp pawp kha a sual tampui lo ve. Ka ngaihtuahna lo awm daih chu thil dang daih ni. Video pakhat an ka sawi zuak tawh a, amaherawh chu ka ngaihtuahna awm zawkah chu ngun deuhin han ngaihtuah ta ila. Mizoramah hianin kan hriatthiam theih dan turin vai ho nen hian intibuai ta ila. Kan Mizoramah hian vai ho nen hian intibuai ta ila, vai ho nena kan intihbuai lai hian vai rama awm kan Mizo te hian vai ho kahhlumna tur hi Silai mu leina tur pawisa te inkhawn ve duh ngem aw ka ti a, chungte chu ka ngaihtuah daih a ni, a lo ti duh tawk pawl te chu an awm leh mai thei a, an awm mai thei a, a lo ti duh tawk pawl chu an awm tho ang. Amaherawh chu khing ang thalai an hnam engtin nge an inzirtir ang aw ka hre lova, an chet dan an rawng leh khang zawng zawng te kha an support hle tihna a ni mai a, mahse ka ngaihtuah. Khatiang khan Mizo tlangval hel atang kha kan hnam huat em em mai kha han sawi sain aah an chet dan zawng zawng khan han che ve ta se. Mizo te hi chuan a ngawi teuh an chet dan hi chu an ti lutuk a ni. Hei hi chu kan support lo kan ti leh mai thei a ni. Mahse khing ho khi an ngei an ngeiawm em em na leh an fak awm em em leh ling an fak. awm em em phian na ka tih chu an support em em tho mai nei mak ka tih chu chu entawn tur a tam khawp mai. Mizo te hi mahni hnam hmusit inhmusit a bikin kan thalai te zingah kan hmeichhe a tleirawl te zingah a ni leh zual awm e. Mahni hnam in ei lo tawn hi kan hnam dang hi ni ve em ka hre miah lo a, mahni hnam pui mahni hnam tlangval in ei lo tawn hi kan nia. Kan in ei loh tawn chuanin tih vak ngaihna hi awm lo va. Tin, Mizo mipa te pawh ni tho a, kan hnam hmeichhia te hi kan in ei lo tawn viau a. Engemaw platform ah te chuan kan han fak kur luai a, ah tawngkam thiam tawngkam thiam tak te hian kan han fak kur lei luai a. Mahse a rin takah chuan kan in ei lo tawn thin a ni tawh. A hnam ang a hnam ang zawngin ei lo ni lovin tuemaw pahnih khat avangin kan in ei lo thin a, kan in ei lo tawn a ni. Chung zawng zawng te ngaihtuah chuan hetianga Meitei ho hetiang tak maia an han che vel hmuh hian ah pian tharna tham chu a ni. Mi pangngai chin tan chuan kan Mizo hmeichhia te hi kan hnam dang pasal an nei a, nupui an nei a, kan trim zui ek piah lamah hian an neih hma te pawh hian induat thiam a ah inngaihsan thiam te pawh hi tul khawp mai. Chutih lai ang chuan kan hnam hmeichhia te pawh hnam dang an han nei kher thin te hi chu hnam thil a nih avangin kan sawi kai a ni chu. Kei ka thinlung hi dam hlei thei chiah lo va, keimah pawh ka insawi ba a ni ta se. Hnam dang kan han tih hianin hei kan ram chhunga awm tawh sa thlah pawlh ang deuh chi te hi chu engemaw chenah ka la ngaihna thiam thei viau a, mahse hnam dang leh lutuk ang chi ti mai teh ang. Thinlung hian a la pawm hlei thei lo a ni, Mizo mipa thinlungah chuan. Tih la thenkhat chu an pawm thei viau mai thei tih a ni. Awle a taka fawh a taka a tawpa fakna awm hi lo en hram ang che, i la hmang tangkai duh viau mai thei nia duh tawk phawt ang aw. LED sofa leh dawhkan changkang rawng hrang hranga remote hmanga thlak thei Mizorama la awm ngai lo chu kan siam ve thei ta e. Inchhung timawi leh tichangkang turin order theih reng a ni. Mu hahdam leh thu chung pawhin laptop a connect thei a, mobile phone pawh khawih pahin a charge theih bawk e. Mahni sitting room mil turin a hmunah measurement lahin kan kal thei e. Rawn order ve la, a tlawm thei ang berin kan lo siam sak ang che. Showroom, The Home Marvel, Hill Street, Vaivakawn, DMNR Office bul, Phone, 813106 0558 986239 1982. I hmel a mawi he a sen ka hai lo ve, i zut in zut vel mahse ka tan chuan e.